Tungin dar sawm leh chanve vel khan hemi in hi kan luhna khan hei varanda te saw kan la dai lut vek thei a amaherawh chu hei tunah chuan tuin a chim vek tawh a ni tunah hian dar dar hnih leh mi sawmngan tawh lo maw umm a pel tawh ang umm saw umm tilai hi tian a service ah lawng remchang saw tilai kal hei hi kalkawng a nih avangin hemi a kal pawh phei nei tian naupang service an awm nghal der mai ni saw a rem khawp mai helai pawh hi zing kan kal tho khan chhuat hi helai hi a chhung a heu aw rawh va thim ve aw helai hi a englo tan chauh kha ania a insuan chhuak tan kha ania tihian ruahtui te phei chu a tla tawh hauh lo a a hnar lam atanga rawn lian thla kha tihian la rawn chim viau a ni. Hemi building hi a che deuhin an hria a hei building a lian a chhawng hnih chhawng thum lai a ni a eh sound te pawh siam deuhin an hria hei helai te pawh rawn khi thar lam deuh in an hria tunah hian insuan chhuah an tum a ni dar thum a ri tep a July ni hnih thaw leh ni a ni.